Angel Baby Chapter xii Ziaktu Naute i Chhangte Ka tih luih nasat em avangin ka haw ve thei hram a, Puipuii pawh a ti tau lo turah dah phawt ila, a ti tau leh kan inthlem leh lawm lawm anga ni mai. Khuma ka mu vel mai mai chu hmanzana min lo betu number atang bawk khan message ka dawng leh hlawl. Ka va en chuan Pawngi tih te hi a lo ni a, Jason tih chu Pawnga te thian ho ah an awm khan ka ring a, Over-a kha Jason-a a nih chu ka ring bawk. Pawngi ka ni lo tih te ka thawn hnuah Puipui ka call a, a lo la tha phian leh nghal, a ti tau lo chu a ni phawt a, thaw khat chu a veng huai alawm. Pui, Jason tih hi Pawnga te thian ho ah an awm em? Ka va ti nghal thawr a. Ka thil zawh vang nge thil dang vang zawk? A nui uar nasa mai. Ka hmui ka lo pet zeuh ringawt a, hmui peh pawh hi ka habit tawh a, sim a ngai a ni. Ka hriat loh lai te hian ka lo pet thi leh nge nge zel. A mak thei e hmanhmawh teh ka ti leh hlak a. Jason te chu pawnga lawm. Nui zui uar uar chung chuan a rawn ti a, ka ka ho mai. Over a kha ni lo maw ka lo ti he haw a. Over a te chu au David a nia, tinge ni hrim hrim? Pangai zawk chuan a rawn ti a, min dem ve deuh sa bawk nen min biak thu hrilh kher ka tum lo, nakinah a la hriat leh tho chu ka ring. Tima ka lo zawt mai mai che, an sawi nasa em a ka ti thla ve ringawt a, a lo la awih hlauh zawk a, a zia tak tak a ni. Dawt sawi phawng ang hi ka thiam lem lo a, ka bulah chuan awm se dawt ka sawi tih chu a hre leh tho in ka ring. Aw, a tawng theih nen a lak ve a, a lo ti leh a, mahse ka ngaihsak zui tawh lo. An hmingin in ko chat chat si lo a, ka lo hai deuh alawm ka ti leh vat a. Midang pawn an hai ziah, vawikhat pawh pawnga kha hre kim an lo tia, a duh lo teh asin. Nui zui kar kar a a tih chuan ka nui ve ta hak a. Naktuk min lo sawm phei la a rawn ti zui zat bawk. Umm, ka lo sawm phei ang che. Ka hnial lem lo bawk nen a lawm hmel nasa mai. Nakinah kan inbiak leh tur thu sawiin kan dah ve ta hram a, pawnga message pawh a lo awm va mai. Engti kawng zawngin nge maw ka number a neih ni ka zawt chhuak daih dawn. Save la tih te hi a rawn thawn a, remchangah tiin engtin nge ka number i neih ka va ti vat. Save phawt la ka hrilh ang che a lo ti then mai. Pawnga tiin a number chu ka save a. Ka zo sawi la, pangai deuh chuan ka va ti leh a, a lo reh zui vung vung ang lawi si. Ka number i save tih chian nan status pakhat up rawh a rawn tih chuan phone chu ka melh rum hrep ringawt a, a thu thu in ka awm awm lo hi ka tia, ka save leh save lo a hriat duh nana status up kher a tul in ka hre lo. Bakah mi in ka save ti tih a, a awi loh chal chuan ka thu ni tawh lo. Status ka nei ve ngai lo tih te hi ka thawn a, I save chiang maw? a rawn ti leh kher. Chiang chiang tiin ka va thawn a, ka thinrim thut chuan ka va an khum hrep ang tih te pawh chu a hlauhawm alawm le. Kan ngaihsak zawng te chu kan hre zung zung a rawn tih chuan ka thaw chhuak hawk, mawl lel lul lutuk. A neih dan zawt na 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 kan hre zung zung intih daih ka be peih tawh lo bawk e a. Reply lo in ka out daih a, youtube ah short vel chu ka en ta mai mai. Naktuk school kal a ni bawk a, ka mu hma khawp mai a, mahse ka rilru leh ngaihtuahna a harh kar avangin a mut luih theih bik thak lo. Ka inlet tawn chhen a, ka hnung te chu a kham vek tawh. A ninawm ka tih tawh em vangin ka tho deuh hluai a, ka room balcony lamah chuan ka chhuak phei ta law law. Ka chhuah hnu rei lo ah ka sir lam deuh atang hian guitar perh ri hi ka hre deuh thut a, ka hawi phei chuan tumah ka hmu chuang lo. Thenawm ho an nih chu ka ring ta ngawt. A guitar perh chu da duh i a va mak em tih kha a ni ngeiin ka hria a, thla eng tak leh arsi tam tak eng set set te nen chuan a inhmeh ngawih ngawih a. Di ngaih tur nei ve lem lo mah ila engti zawng emaw deuh hian ka feel ve thei tlat a. Mitchhing vang vangin a perh ri chu ka lo ngaithla kar. Mipa khuh kharh ri ka hriat takah chuan ka hawi phei ve vat a, a thim laiah deuh a lo awm vang chuan a hmel ka hmu chiang thei lo. Mahse, guitar perhtu kha a nih ka ring. A kut lehlamah chuan a guitar ni awm tak chu a keng tho bawk sia. Ka ti mu thei lo che em ni? A aw thum deuh chuan a rawn ti sup a. Kan in leh an in inkar hi a inhnaih phian a, mipa tan phei chuan duh tawka lawn liam theihna a ni ang. A tawng pawh chu hre chiang tak ka ni. Ai, ka lo chhuak mai mai, ka ti ve vat. A nui deuh sawkin ka hria. Ka mi hriat ngai loh han biak vel tawp chu tiin rei pawh awm duh tawh loin ka lut ta daih a. Khumah ka mut hnu rei loah music dang a rawn per leh a, a hla chu ka hre lo. Mahse zawi muangin ka mit ka chhing a, chu music chuan min awi mu ta nge nge. Tho vat rawh, school i tlai ang, Au Zorina chuan min rawn sawi dawt dawt pah hian a ti a, phak chhapin ka tho chhuak a, ka khum bula sana intar ka en chuan riat leh li nga a lo ri tawh. Dar riat leh nga nga ah dar a ri a, dar kua ah kan ṭan ṭhin. Tho vatin ka intifai a, Puipuii sawm ka ngai tih ka hriat chhuah zawk chuan ka hmanhmawh leh zual. Nu ka kal, in hnuai lama chhuk thlak pah hian ka ti lang lang a, a pa pawh hna ah a kal leh diam tawh a nih hmel. I u inthlah tir ta che a tih chuan let leh in inchhungah chuan ka va dak zeuh a, Puipuii ka sawm phei dawn ka ti leh a, min chhanna pawh nghak tawh lem lo in Puipuii te in lamah ka phei nghal. Pawnah chuan ka hmuh duh loh ber pawnga kha a lo la thu leh ta nghal a, ka hmui pet zeuh in ka va dak daw daw mai. Ruk ru mi ni a rawn tih thum hmuk chuan ka phu lutuk a, ka awm chu ka dawm vang vang a. Rum deuha ka en chhoh laiin min en chhuk ve run a, engtik laiin nge ka bulah lo din hman teh hrep ni? A la sang em em zui a, midang chuan min hmu se pa fa emaw min ti hrim hrim ang. A dar phei chu ka chen lo nasa sia, mahni mah te intih ve tawh nen min tih tet belh chhah. Mami, pawl engzat ngei ni? a tih chuan ka melh rum hrep a, a aw ah chuan nuihza aw ka la hre tel zui. I nau pawl zat kha ka ti ve ringawt. Eheu, school naupang te i lo la nia, nui huk chunga tih chuan a aia nasa in ka melh hrep a. Nang pawh college naupang ka ti ve sep. Kei chu kum ka tling tawh, mit ko san uk pah chuan a ti a, ka va han ngei ber kher tak. An thian ho hi chu ka ngei dan hi an dang vek, Pawnga hi ka ngei ber tawh, sual thiam si, tawng tur tla cham si lo, hei vang a nih hi tawng thei ber an lo ti. I chhe den bon strong over muchia ultra pro max ka tih chuan a ka ho mai, tawng tuma a ang leh zuau ral chuan metal street phei pawp pawp ka lo ti leh kher a, thaw chhuak deuh hakin van va dak meuh chuan zu han nui a mawle. Keiin a nui lai chu ka lo en kar a, la nui deuh suk suk chung hian I van cute tak Pawngi. A kuta ka lu lo nem bu lawp pah hian a ti a, a va han zak lo mai mai tak. Pawngi ka ni lo pawng lu buk ka ti ve kher a, a hmui pet sawi zeuhin pawng thinchhia a tih rualin pawng lu kir ka lo ti ve kher. Pawng rapthlak, pawng tawng thei, pawng tum te lek, pawng ka ti hman chauh tia. Ka melh leh khar khar a, tum te lek ka ni lo, pawng lu buk sam thur ka ti deuh hlar a, a la nui suk suk duh chauh zui. Ehem, ka hawi phei rualin Puipuii chu a lo ding vang tawh. In inbe tui lai tih buai cheu duh lo mah ila, school kan tlai ang, nui kar kar chung chuan a ti a, Puipuii pawh chu ka melh hrawk tawh, an va han ninawm unau mai mai tak. Pawng tum te lek lehkha va zir tha ru a rawn tih lang lang chuan inherin pawng lu lian thluak thawl ka ti ve kher a, kei chu min ti ve duh lo, pawng a hriat phak tur kher a Puipuiin a tih chuan hre thei lehkha va zir tha rawh a rawn ti ta mai a, kan kal lai chu kan tawp chat, Puipui nen chuan kan in en deuh ha a, pawnga lam kan en chuan min lo en ve ran bawk, a mit ko san ukin inchhung lamah chuan a lut nal nal. School lam pana kan phei laiin ka darah a rawn chum leh tawp zel a, ka ning e a ti leh ringawt thin. Hre thei tih a hria kha pawi ka ti lo na a chu Pawnga khan a hriat chuan Hrekima pawn a hriat ka ring, an rawn lut rual hlawm miau a tih ngaihna vak ka hre tawh lo. Class kan luh rualin Awi Gemma he pa zah loh zia hi Lidei chuan min rawn pan hnai rawk rawk pah hian Eric-a chu a kawk vah a, ka lo en ho mai e. Enge? Puipuii zawk chuan a lo ti vat a, I thiannu min tihpui chuan pawisa ka pe ang che min tia Lidei chuan a ti hlar a, Puipuii nih ka ring. E, Puipuii chu lak leh bik. Eu zawk chung hian ka ti a, Puipuii ni lo nangmah zawk Lidei bawkin a tih leh chuan ka nui lai tawp chatin ka en vat. Puipuii zawk chu uar deuh hian a lo nui a, ka hmui ka pet leh vawng vawng tawh. Mahse duh miah suh a zak lo si, Lidei chuan a rawn ti leh a, ka nui ro hak tawh. Gemai te chu Pawnga bialnu a nia, a hming pawn kan au phal tawh lo, Pawngi a ni tawh. Puipuiin a tih rualin ka melh vat a, Hrekima bialnu hre thei ka ti ve leh hlar a, Lidei leh Anai te chuan bang bo deuh hian min lo en ha mai. Kan thutna ah bag kan dah vat a, kan thu thla nghal bawk. Enge Pawngi leh hre thei tih vel chu Anai zawk chuan a rawn ti vat a, Puipuii chu a nui huk. Pawnga bialnu Pawngi a ti leh sep a, Hrekima bialnu hre thei ka ti ve leh zat. Tiang deuh ngawt chuan kan inhnial a ni ber tawh. Hei kan zawhna chu Lydia-in a tih leh takah chuan Au Jason-a nen kan dem Puipuii chuan awlsam deuh hian a lo ti. Awi, an dem che chu lawm hle rawh, kei hi min dem zawk tur a nia, Jason chu maw, pa si, sang si, hmeltha si, a that lohna sawi tur ka hre lo. Chutiang khawpa mi perfect chu a nia, a na ina tih rualin ka mit ka lo kual ralh a. Tawng thei si, lu buk si, lu lian si, lu kir si, thluak thawl si, sual si, Mi run luih ching si ka lo ti ve zat zat a, ka ho chuan min en tawh. Ni ula in inhmeh viau ang, Lydia ina tih rualin Puipuii nen an in set a. Pawng lubuk thluak thawl a nihpui ai chuan thla leh ram rauh ah pawh min dah ula ka sawi sel lo ang ka lo ti ve leh a, an nui ru kar kar na chu an nui ring ngam tawh bik lo. Teacher a lo luh vangin kan ngawi deuh thap a, kan wish hnuah prayer min neih pui leh a, class chu kan la leh mawlh mawlh tawh. Teachers ho lah hi note hi min pe reng a, an ninawm tlat alawm. Sir Albert-a lo luh chuan Thursday hian inter basketball khel a ni dawn a, tuna college a kal ho nen hian in intum hmel si a, a tel duh ho kha lo in report vat ru, Sir chuan a rawn ti a. Sir Albert-a hi kan sport teacher a ni a, in fit bawk si, sport teacher ni lo se mak an ti zawk vekin ka ring. A chhuak mai dawn emaw tih laiin assistant leh monitor kha min lo zui lawk mai ta che u a ti leh kher a, kan sir lampang back bencher a thu Ruatsanga chu ka va en a, a lo thaw vangin keipawh chu ka tho chhuak ve vat. Eng tak min tih tir tum leh ang maw? Ka la bang leh daih ang maw le? Staff room hmaah chuan Sir Albert-a te nen chuan kan ding va a, a sawi tur chu ka ngaichang ran tawh. Nangmahni pahnih hi inrin tlak ber ang. School in sport kan neihna rilru kha pu tawp rawh u, a danglamna chu field ah ni loin basketball court lam a ni dawn a, chu chiah chu a ni mai. Gemma, nangin a tel duh ho list lo ziak la, Ruatsang nang pawh a theih thut chuan tel tur basketball chiah a ni dawn lo a, volleyball a tel dawn avangin Gemma nang pawh inring reng a awm tur a rawn ti deuh duah a, volleyball te chu ka thiam chi tak a nia, ka huphurh lem lo. Class a kan let hnuah ka va thu thla hnawk a, Thursday chu naktuk tuk leh mai a ni tawh a, buaithlak rem rem tak a ni. Enge hrilh cheu a? Ka thiante chuan an lo ti sap sap a. A, volleyball ah ka chhuah a ngaih hmel ka tih chuan Lidei leh Anai ten min lo phur pui viau a, mahse Puipui chuan I kut i tihnat kha a dam tawh ami a lo ti daih thung. A pangai tawh reng ka tih chuan a tul tawp khawk lo ah chuan chhuak suh, kha aia i tihnat phei chuan a buaithlak a lo ti ve leh vat a, pawmpui deuhin ka bu nghat nghat. College a kal ho nen an intum dawn chuan Jason te thian ho saw an tel ngei ngei ang, a na in a tih rualin ka thu ngil nghal auh a. Hlauthawng suh tih melhin Puipuii chuan min melh a. Kal lo dawn ngawt ila Sir Albert-a ka zah ve tho sia, keimahni vek min ring dawn bawk nen Ruatsanga amah chiah kal tir chuan a buai dawn lutuk tih ka hre ve kar sia, ninawm hian a. Banah kan chhuak chiah chu Auzo Rina ka hmuh avangin ka pan phei vat. Eng nge lo tih ka va ti he haw mai. Ka lo hruai che, chaw ei chhuahna tur kan nei a, pangai deuh chuan a lo ti ve mai a. Na ka lo ti leh vat. Mi ina chaw ei hi nuam ka tih chi a ni lo, ka ei puar thei hlawl lo a ni ber. A hla hleinem, kan in atang pawn a hla lo a tih leh takah chuan a bike ah chuan ka lawn thak a, a tlan chhuah rualin tu birthday nge ka lo ti leh. Chaw eina apiang hi birthday a ni vek kher zel lo, promotion kan lawm dawn apa thawhpui a nia a tih leh takah chuan ka ngawi hle hle tawh. In kan luh rualin ka room lam ka pan ding nghal a, ka va inthlak vat, apa thawhpui te an ni sia tiin high waist chu ka ha ve a, sneaker var leh kawr body fit ka ha bawk a, a vawt thut takin ka tia jacket ka keng hmiah. Ka sam ka chawn nghet bawk sia ka lu vun te chu a na vek a, ka sam pawh chu ka thlah ta law law. Tu duh loh hlau hian nge maw ka inchei ve vak vak ni ka ti rilru a, keimah leh keimah chu ka inbia ni ber tawh. Darthlalangah in enin ka nui suk suk ringawt. Inhnuai ka chhuk chuan ka chhungte pawh an lo inpeih diam tawh a, mi an tam ve reuh mai thei a, ning suh aw, pawn kan chhuah rualin a nu chuan a rawn ti nghal. Ning lo turah ngai ang ka ti zeuh a, Pu Lawma te chuan nangmah rual vel fapa an nei alawm, in inkawm thei phian ang a pa chuan a lo ti a, ka thiante an nih loh chuan ka kawm theih pawh ka ring lem chuang lo, mahse ka chhang duh tawh lem lo. Car in kan chhung chuan kan kal a, kan in atang a hla lo, Auzorin a ti vel a, veng dangah kan kal daih a, dawt min hrilh leh a ni chiang mai. Kan in atang chuan a va hnai si ve, Auzorin a rawn lui pah deuh chuan ka ti sep a, a nui reuh deuh hak a, ka melh rawm rawm mai. A pa in motor a park that hnu chuan kan chhuak a, kan motor park na bulah chuan in lian tha ve deuh hi a awm a. Ka lang u a ti takah chuan kan inzui phei a, Ka in en deuh char char kha, kan chaw eina tur chu a lo ni tak tak a, an in pawn lam atanga en ringawt pawhin mi khawsa ve thei deuh an ni tih chu a hriat theih. Inchhung kan lut chuan min lo lawm vat a, nu ber ni awm tak pawh a tawng siam siam a, a fel hmel tak zet bawk a, min be bawrh bawrh na chu a rul tawk te te bakin ka chhang lo. Auzawrina bulah ngawi renga ka thut laiin a pa thawhpui promotion pa kha a rawn phei a, Gemma i va lian tawh ve a rawn ti nui sen sen mai. A pa nen pawh chuan an inchibai a, ka lo nui heu ringawt. Tunge nih ka hre ve der si lo a, ka vawikhat hmuhna a niin ka hre bawk si lo a, a buaithlak tak tak a ni. Bawiha lo phei rawh hei, a pa thianpa Palawma chuan a ti deuh lang lang a, ka ngaihsak tawh lem lo. Gemma hei hi ka fapa nih hi, Palawma bawkin a tih leh takah chuan ka hawi chhuak vat, ka mi hmuh avang chuan ka ang ho mai. Pawngi, Over-a chuan min lo en ha a, Over ka ti ve sep, in inhre sa em ni? Palawma chuan a rawn ti sep a, Over-a chu a nui deuh suk suk a. Ka thianpa bialnu te kha a ti leh ang tih ka hlau tak tak a ni, ka tawngtai nghal mawlh mawlh a ni ber. Jason-a nau, Puipuii thiannu a nia a ti takah chuan ka thaw huai reuh a, a va han fel tak, thil ka la lei hrim hrim ang over-a hi chu. Jason te chu an lo kal tawh dawn em? Palawma nupui over-a nu ni bawkin a tih chuan ka lo awm buai leh deuh nawk a. An lo kal mek, nuihza hmel pu deuh chunga min en pah hian Over-a chuan a ti sep a, ka lo melh hrawk. Enge maw Jason-a te chu an sawm ve ni, kei chu haw leh mai ka duh, ka peih lo e. Duati, nuam lo i ti em? A nu chu ka bulah a rawn thu thla a, Palawma nupui bulah chawhmeh siampui a tum lui viau nain a lo hnial fit thla chak a, ani pawn a ti lui duh tawh bik ta lem lo. Aih, ti lo, Pangai deuh chuan ka chhang a, mahse rilru ah chuan Jason te lo kal tur thu ngawt a awm a, a ninawm tak tak a ni. Enge maw ka lo buai ve sek ni? Mahse ngaihtuah loh pawh tum ila a theih ngang bik si lo. Ka hawi kual deuh chen a, mi an sawm tam ve reuh phian sia, mipui awmkhawmna ah awm nuam ka ti chiah si lo nen tawng phei chu ka tawng lo hrim hrim. Ka phone ka khawih a, khawih tur ber pawh ka hriat loh vangin ka thai kual vel mai mai a ni ber. Puipuii ka va text a, a tih tur ka va zawt a, a lo kal ve dawn chuan ka zia ve deuh mai thei, a la sin har em em zui a, ka thil tih hi a ninawm kual vel vek tawh. Ka thawn atanga minute sawm dawn hnuah a rawn reply ve ta chauh a, engmah ka ti dawn lo tih te hi a ni, a lo kal ve dawn lo a nih chu ka ring ta phawt a. Chaw phei chu ei har tawh tak kan ni. Pa, ka ip pik, ka va ti deuh thawr a. I duh leh chhuak harh la, an tual a zau tha lawm, a ti takah chuan inthlahrung deuh reuh hian ka chhuak a. Pawn lamah chuan awm an tam lutuk chuang lo bawk nen a nuam zawk daih. Keimah awm awma ka awm laiin ka bulah mi an lo ding a, ka en chuan ka hre ngai lo. Mipa sang ve lampang deuh hi a ni a, ka en chho deuh ha mai. Hmanzana mi kha i ni em? a rawn tih chuan ka en deuh vang vang a. Min hai aniang ka ti ve ringawt. Ka guitar perh laia lo chhuak kha a tih takah chuan kan thenawm ami kha a nih ka ring. Kha kha nangmah maw ka lo ti ve vat. A buk hmu takah chuan ka khi ve suk a, kan thenawm te pawh ka hre lo chu a ni sia, a zahthlak letling. Inbe miah loin ngawi rengin kan ding dun ta char char. Tunge hming a rawn tih chuan Gemma ka ti ve sap, mawi deuh hian a khi suk a. John-a a tih ve sep chuan ka bu zeuh a, min en lem chuang lo na chu pawi ka ti chuang lo. School i la kal ami? John-a bawk chuan a rawn ti leh a. Umm, twelve ka kal mek ka lo ti ve mai bawk. Nang i la kal ami? ka ti ve leh a. College ka kal mek a rawn ti ve vat. Thil ho te te sawiin ka nui leh hak zel a. Kawm tur nei lo tawp ai chuan a hlawk zawk tho mai. Mipa mah ni se a tawng duh ve reuh a, kawm a nuam reuh phian bawk. Kan nui hak hak laiin Pawngi rawn ti ri chu ka hre chhunzawm zat. Ka hawi phei chuan Jason te thian ho an lo ding deuh thap a, Over-a chuan min lo nuih sei. Ka ni lo ka ti deuh hmuk a, John-a chuan Pawngi maw a ti he haw mai. An fiamthu ka ti zeuh a, min chhang lem hlei lo na chu Over-a te chu ka va melh rum ngang mai. Ring deuh deuh hian an ti ti hlawm a, ka lo thaw leh hak thin. An awmna sawnin kan hnaih deuh tura an rawn ding kher te chu ka ngaisual vek tawh. An thian ho hi ka allergy tak tak tawh ten ka hria. An ninawm sia, Pawngi min ti ang lawm lawm a, remchangah ka la khik hrep hlawm ang. Phakar, tuai lo ah engtin ngei tih Pawnga aw ri chu ka hria, mahse ka hawi ve duh thak lo. Engtin mah Phakara a tih pa chuan a lo ti ve mai a, an thian ho inkoh dan maksak lutuk avang hian ka hai vek tawh. Ka lut dawn, John-a bulah ka tih thawr chuan min en ve a, tinge a a lo ti ve he hu mai. A vawt ṭan tawh sia, hritlang ka kai leh palh ang ka ti ve vat. A buk nghut takah chuan rang deuhin inchhungah ka lut a, Auzawrina bulah bawk chuan ka thu thla leh. Chu ei an tih chuan ka thaw huai a, ka rilṭam hran pah lo mah se ei vat vat a haw daih ka duh. Jason-a lah hian min lo en leh ngur zel a, hahdam hian ka awm thei hlawl lo a ni ber. Chu ei kham lamah a nu leh a pa te ho chu an titi leh a, kei chu ka kham vek tawh. Auzorin-a ka ngheng ngar ngar a, zah pawh ka hre lo. Ka mut chhuak lutuk chu ka lo muhil leh dawn dawn thin a, hahthlak tak tak a ni. Bawia, i nau nen lo va haw hmasa mai ula, kha a mut a chhuah hmel sia, a pan a rawn tih chuan ka harh deuh zawk a, ka thu tha nghal vat. Nathana teina kal ka ngai asin, haw pahin min drop ang ka lo tia a tih chuan ka hnual rawih thei, tunah hian haw aia chak ka nei kher lo ang. Bawia pawn a thlah thei alawm bike in a rei hleinem, Palawman a tih chuan ka meng deuh kawk a. Ai a a ngai lo mai ka ti bah deuh nawk a, over lah chuan Jason-a'n a thlah thei ang, a free em hi a lo la ti zui a, eng ang pawn min ti lui mah se Jason-a ni lo an thian ho hi ka inthlah tir dawn lo reng reng. Duati haw mai ta che, Au Zorina bawkin a tih chuan ka lu ka lo thing vat. Ngai lo ka ti sep. I luhlul emai, va haw ve mai mai rawh tum te lek, i ler ve deuh tawh nge mawni a tih chuan ka melh rum leh vak tawh a. Tum te lek ka ni ziah lo Zorinchhia ka ti leh hlar tawh. Lo kal rawh tih pahin a tho deuh hluai a, ka en ha mai. Alex-a te an lo kal dawn, kan drop pah mai ang che. Au Zorina'n a tih chuan ka thaw huai a, thawk te chu a veng huai mai. A nu ten an hnial lem lo a, kan unau chuan kan inzui chhuak a. Pawnah chuan Auzorin a thiante chu kan nghak ran mai. Pawngi, nui kar kar chunga Auzorin a tih chuan ka melh leh hrawk a. Pawngi ka ni ziah lo ka lo ti hlak. Tinge tianga an koh deuh vek che a a tih chuan mi mawl an nia ka lo ti awlsam then a, a nui chhuak deuh huk. Na, i thiante pawh chu an van rei satel ang mai ka ti leh hlak thin a, min chhang chuang lo nain ka thinrim chun tawh. Haw hi ka chak tak zet, an inchhung mai ni lo, an in compound a ka awm ringawt pawn ka thawk a ip pik vek a, ka sual ve hrim hrim nge an in hian zir lo pawh ka hre lo. Darkar khat chuang kan nghah hnuah an lo lang ve thei ta hram a, lawm tak hi ka ni. U Awmawma bulah car ah ka chuang daih a, bike ah chuan ka chuang peih lo. Inah min drop thlap hnuah Au Zorina te nen an inzui chhuak a, inah keimah awm ka hlau lem lo bawk nen pawi ka ti hran lo. A nu te pawh an lo haw tep tawh chu ka ring tho. Ka inthlak zawh rualin khumah ka let deuh thak a, mahni khum dup nuam lutuk a mut chu a dan a dang ve deuh a, ka hahdam sawt bawk. Phone khawihin ka inlet ka inlet a, ka intal mu nge zing karah ka harh deuh hlawl. Sana ka en chuan dar ruk a lo ni. Nizan lam ka muhil hma deuh bawk nen ka tho hma khawp a, mahse ka chhungte awm loh laia lo mu bo daih ka ni sia, min hau leh dawn khawp e. Inhnuai ka chhuk chuan Au Zorina pawh a lo la tho lo a, a pa chu TV hmaah thuin thingpui a lo in a, chanchinbu a chhiar pah bawk. Choka ah pheiin ka va thu thla a, a nun min lo hmuh rual chuan Bawnghnute nge i duh dawn tuilum a rawn ti sep a, Bawnghnute ka lo ti vat. Ka lum zing ve nen thingpui hi ka in ve ngai lem lo a, a tuina vak pawh ka hre chuang lo. Mahse Bawnghnute hi chu ka duh theih khawp a, Keventer tih vel pawh in nasa thei tak ka ni. Zing lamah hi chuan thingpui tih vel aiah tuilum hi a nu hian in a tha a ti tlat zel a, kei thingpui in ve ngai lo chuan bawnghnute ka in mai zel. Nizanah engmah kal loin i lo mu bo daih a, tumah kan awm si lo a, i muttui zia kha Puipuii rawn kal pawn a kai tho zo lo che lawm, kan awm loh laiin lo mu bo tawh reng reng suh, misual te hi rawn lut thei reng an nia, a nu chuan a rawn ti leh zung zung a. Puipui i lo kal maw ka lo ti daih thung. Aw, lo kal e, pawimawh awm chuang lo a ti nih kha, school kal pahin i sawm phei mai dawn nia a rawn ti leh zung zung a, ka chhang tawh lem lo. Chhang leh bawk hnute chu ka hmeh a, ka ei zawh rualin huan lamah ka nu bulah ka phei ve vat a, a pangpar ho chu duat deuh hian a lo hru a, tui a pe pah zel bawk. I pangpar leh kei hi misualin min ru kawp se, i pangpar vang khan i thi dang zawk hial ang, nui kar kar chunga ka tih chuan a nui ve hak a. Chutiang khawp chuan ka nu hian pangpar a ngaina a, a enkawl peih ve bawk nen kan nei deuh duah mai. Lungleia a pangpar pawt zawng zawng kha chu hawn vek sela chuan pangpar huan siam belh a ngai dawn chiang sa. Tichung hian inchung ber balcony ah a la dah thar duah a, amah avang hi ka ti lo thei lo. Pangpar te hi mawi ka ti em em a, mahse ka nu ang em em chuan ka duh chuang lo. Lut ang, school kal i ngaih kha, chawi ei hman a tih chuan ka tum deuh bar a, zing lama chawi hi chu ka ti lui ve thei thlawt lo, ril hi ti cham tum pawh ni ila a cham thei lo chu a ni ber e. Chaw ei ka siampui mek laiin, Duati, i u va kai tho rawh, a pa chuan choka lo phei pah chuan a ti a. Ka plate ken lai chu dawhkanah dahin inchung lamah chuan ka chho a, Au Zorina room kawngkhar chu ka kik dawt dawt a. Vawi thum vel lai ka kik hnuah pawh min chhan mai lo vangin kawngkhar chu ka nam chhin a, a lo inkalh lem lo bawk nen ka va lut a, Au Zorina chu ri zaiin a lo la inkhuh hlun mai. Tho rawh chaw kan ei dawn, sawi dat dat chunga ka tih chuan a rum chuah chuah a, a tho ve mai dawn emaw tih laia a mu tlawn leh zuar, a ri zaia a inkhuhna chu a la ti nghet sauh sauh zui a. A mak e tho rawh tih pahin a ri zai chu ka pawt pawp a, a mit a lo meng kar chu a chhing leh daih, mahse a mit sem ram chu hmu chiang tak ka ni. Ehe, zui in a ni maw? ka tih hluai rual chuan rawn mengin a kut chu a hmuiah chuan a dah zeuh a, tawng ring lo turin min ti nih ka ring. Ka en kiau a, a rawn thaw rual chuan a pa ten an hriat chuan a pawi ang a ti vat a. Nizanah min counselling hrep tawh, ka rawn ei dawn lo a tih chhunzawm a. Lo tho mai mai rawh, Eng nge in ve reng reng a? I thianten an tih apiang hian ti ve tum zel mah ta che. Kut kuang kuah at chung chuan ka ti ve a, a thaw chhuak hawk. Ka ei peih lo a tih chuan zu in peih tho si, chu ei peih si lo ka ti leh kher a. A mak emai, min counselling leh dawn ka peih hleinem a lo ti ve leh hlak a. I chaw tih loh tur tur i ti nih kha, zu phei chu tem chhin turah pawh ka dah ngai lo che ka ti hlar a, min lo en chhoh chuan ka mitmeng atang ka lawm vak lo tih chu a hriat theih mai ka ring. Tihpalh ka in tawh miah lo ang, a kut hnia a beng pawh zeuh pah chuan a rawn ti ve a, ka thaw chhuak hak, zu tih ang reng hi chu haw tak ka ni, zu rui pakhat avangin a pa kan chan tep tawh a, ta chang chuan ka haw hluah hluah. Tho rawh, chaw lo ei rawh ka ti leh a, a room chu ka chhuahsan a, ei loh aiah tiin ka va kil ve ngei a, Ka chawhmeh tui tih zawng a awm avangin ka ei nual tho mai. I thianten in rawh an tih che pawhin in tawh reng reng suang che. Ngawlh veiah i inrin loh laiin i chhuak ve daih mai ang. I ti i tih chuan chakna i nei zel dawn. Apa chuan Au Zorina chu a hau mawlh mawlh a, ka ngawi kar tawh. Ka kham tiin a tho a, midang chuan Au Zorina chu an counselling mawlh mawlh a, a thiankawm te hian tih loh pawh an nei tak tak lo a, den rai tih ang reng vel thlengin an hnim thin tih ka hria. Chhungkaw khawsa thei deuh deuh atanga lo chawr chhuak vek an nia, an chhungte hian an ngaihsak lo ve hrim hrim nge? Thu hrilh an awi duh lo hlawm pawh ka hre lo, thiankawm ten an zir loh chuan Keini pawh kan inrin loh laiin an tih thin thil sual te tih kan ching ve telh telh zel a, kan thian kawmte ah hian fimkhur a ngai tih ka hre thar hle bawk. Ka insiam zawhah Puipui te in lamah ka phei a, pawnah a lo awm vang tawh. Vawiin chu pawnga ka hmu lo a, engti zawng emaw tak hian ka ruak ten ka hre mai, a chhan vak pawh ka hre lo. School kan kal lamah nizanah ka lo phei mai mai a, i lo mutui mai sia, Nui kar kar chunga Puipuiin a tih chuan ka nui hak hak a, A nu in tukin khan min hrilh alawm ka ti ve vat. Enge i lo tih reng reng ka tih leh zat chuan nizanah pawnga father ten an hau a, inchhung kha a boruak a rit sia a ninawm ka tia a ti ve vat. Zep a nei lo ang bawkin ka nei ngai lem lo bawk a. Au Zorina pawh zu a lo in a, tukinah pawh keipawn ka hau, nizan lamah a pa ten an lo counselling ve bawk a ka tih chuan kan in ang thei sia tih pahin a nui zui kar kar a, inkai rialin school chhungah chuan kan lut, kan thutna bag dahin kan thu thla vat a, ka pum chu a rawn na leh vak a, ka bawk nghal vat, ka pum chu ka dawm vang vang. I tha em? Puipuiin a tih chuan ka hawi chhuak a. Vak lo, ka ti zeuh a, ka lu ah chuan a lo dawm nghal vat. Zing lamai that nen i hmel te a dang vek a nia a rawn tih chuan ka pum chu a hma ai khan a rawn na leh a, a na lutuk chu ka mittui te a parawl vek. I push duh em? Lydia in a tih chuan ka lu ka lo thing a, push lam zawngin a na lo ka lo ti ve vat. Haw dil mai la tiang ngawt chu a nai pawh chuan a lo ti ve bawk. A aia nat chuan i dil daih dawn nia. Puipuiin a tih vang chuan ka hnial lem lo a, ka bawk hle hle. Ka pum pawh chu a zia ve tial tial dawn emaw tih laiin a nat dan chu a rapthlak zawk. A na tawh lutuk. Ka pum chham vak chung chuan ka ti thei tawk a, hetiang em em a ka pum a nat hi ka la hre ngai lo. Ka thlan hluam a, a na erawh a reh thei chuang meuh lo. Keimah hi ka inkhawngaih ngawih ngawih tawh. Sir kha va ausak lawk ula, Puipuiin a tih chuan ka hre ruai ruai a, mahse tute nge biak ka hre lo. Reiloah Sir Sumiona lo lut a, min kai chhuak nghal. Dairy ka sign tir laiin ka chhungte min call sak a, ka pumna chung chungin pawnah chuan ka chhungte lo kal hun chu ka nghak ta char char. A nu leh a pa'n lo kal a, a pa phei chu a thuam famkim nen a lo kal zui a, a nu hlauthawngin a call a nih chu ka ring mai bawk. Min hmuh rualin min lo pan nghal a, ka hmel dang bai an hmuh chuan a nu chu a phi leh chung tawh. Damdawi inah tlang mai ang a ti chul a. Min kuah chhuak nghal vat bawk. A tir ang em em kha chuan na tawh lo mah se a la na ut ut a, a van hrehawm ber kher tak. A hnung lamah keimah chiah ka chuan avangin ka bawk daih a, mahse ka rui leh dawn tlat a ka hriat avangin ka tho chhuak leh hnuhnawh. Civil ah min kalpui a, lehkha an lak hnuah OPD ah chuan kan thu vang mai. Tum loh deuhin John-a ka hmu a, engei tih a lo ti ve vat. Kan in entir dawn a, pangai deuh chuan ka chhang ve mai. Tinge a, a lo ti ve vat. Ka pumna reh thei lo mawle, nang engei ti ve ka ti ve leh zat. Ka nau ka lo kalpui a, a tih chuan ka bu zeuh. In entir an tam deuh bawk nen kan lut har khawp mai a, darkar khat chuan kan thut hnuah chuan kan hming chu an lam ve ta hram. Hmanhmawh deuhin a nu chuan min luhpui a, doctor chuan thu turin min ti zat bawk. Ka awm dan vel ka hrilh hnuah test hrang hrang tih tur min hrilh a, naktuk lamah result vel chu la turin min ti bawk. Damdawi ei tur min chawh nual hnuah kan chhuak a, damdawi dawrah chuan ka damdawi tur ho chu kan lei a, venfan ruah te ka la ngai zui ka van peih lo tak. Au hmangaihin a thiam tho a, in lamah kan haw a, Au Zorina'n kan ban hun pangngai aia ka haw hma min hmuh chuan min lo en deuh ha mai. Tinge? a tih chuan ka pum a na a, ka ti hlar a. Pangai pawn ka chhang peih lo. I spicy ei nasa lutuk effect a nih kha a tih chuan ka melh hrawk a. Spicy puh ve ziah suh ti leh hlukin ka room lamah ka chho nal nal. Ka inthlak hnuah chuan ka inbual leh te te a, inhnuai ka chhuk chuan a nun au hmangaih a lo ko diam tawh. Min hmuh chuan min lo nuih ver ver. Au hmangaih bulah ka thut rual chuan I hrisel lo ve mai sia a lo ti zeuh a, ka chhang lem lo ka nui suk ringawt. Venflon ka kuta a rawn vih rual chuan a thip zawk a, ka chhing sawk thei. Inchiu hi chu damdawi ei aiin ka thlang zawk fo a, mahse a thip ve sek thin hian min ti hnual rawih thei ve ziah, a buaithlak tak tak a ni. Au hmangaih pawh rei lo te a awm hnuah a haw ta chauh a, Va mu rawh, a nuna tih chuan ka bu zeuh a, ka dam loh vang nge ka chau ve ruih a, ka pum hi a na lutuk lo a mahse a rawn na leh zawk zawk zel, hrehawm tham lutuk chu a ni lem lo. Esther Lalnunpuii, Puipuii POV. Nu, hei hi engtin nge ka siam dawn? Ka au lawng lawng a, a nu chuan, Siam duh suh kha kha chu, naktuk tlai lamah kan siam mai dawn nia a rawn ti hlauh a, a va ropui si em. Ka chu chuan ka off rual deuh thawhin Au Jason-a te thian ho an lo lut a, ka rilru chuan chen chen a lo ti leh hman tawh. The mens ho kha hetah rawn kal rawh u, a nu chuan a lo ti vat a, peih loh hmel deuh hian an thian ho panga chuan an rawn inzui phei a, Au Jason-a chu duhdah deuhin thutthlengah chuan a thu thla hnawk. Suahsual rawng in lo bawl leh hman a, a nu chuan a ti vat a, eirawng pawh bawl thiam lo hian suahsual rawng te chu engtin nge kan bawl theih teh lul ang? U Jeffra chuan a lo ti hlak. Exactly. U Nicky-a chuan a lo ti leh hmanhmawh a, U Jason-a pawh a phun leh hluk tawh. Khawi khawi atang emaw hian tunlaia an uar deuh deuh hi an hria a, tian a rawn apply ve ziah hi midang hian an haw thei khawp a, an invin lo leh an intuk leh ang nge nge zel. Ka phone lo ri chu ka en vat a, thianho group call a lo ni. Ka lak chuan Jemai kha kan ve ang u, Lidei chuan a rawn ti thawr a. E, nia tiraw, mahse enge an engmah kan hre si lo a, Sarai chuan a lo ti ve vat bawk. Vawiin a haw atangin a online tawh reng reng lo a, chanchin ka va zawh lah khan scene chu sawi loh, a in deliver lo hrim hrim. Rei fe kan inbiak hnuah Jemai ngei chuan a rawn join a, a mu tho chiah nge a thur deuh bam mai. In in entir em? Ka lo ti vat a, a buk zeuh chuan a kut chu a rawn ti lang a, Venflon a lo vuah reng chu niin. Awi, ka duat ka khawngaih che e, naktukah kan lo kan ang che, Sarai chuan a lo ti vat. Basketball khelhna in kal dawn lo ami? Bakah, Ruatsanga amah chiah nih phei chuan a hah viau ang, a lo ti ve vat a. Vawiinah Sara lo kal a, thla leh ni hniah an sawn, ka lo ti vat. Na, dam loh chhan a awm lo ve e. Ka dam leh hman vek tawh awm sia. Jemai chuan a ti nguai raih a, kan nui leh ta hak hak. Naktuk lamah school chawl vek mai ang u, Lydia-i bawkin a tih chuan kan pawmpui khawp a, kan inbiak leh fe hnuah kan dah ve thei ta hram. Lalnunpui, school chawl mai mai ziah suh. Au Jason-a chu rum lutuk hian ka melh a, pawnga ka ti hlar mai. Enge hre thei a tih chuan lei ka chhuah khum vak a, pawng ni ai chuan hre thei nih chu a tha daih zawk ka ti let ve er a, a mit a lo kual ralh mai. I ninawm, Jemmai dam lo a kan kan dawn ka tih chuan i thiannu dam loh vanga school chawlh ve kher kha a ngai lo a lo ti leh. Pawng i dam lo kan kan dawn asin i zak em, i pawng tum te lek i kha ka tih rualin Awi, Pawngi dam lo maw? U Niki chuan a lo ti vat a, ka lo bu zeuh. Tinge Jemai chu? A nu chuan pangai deuh hian a lo ti a. Vawiin kha school ah a pum a na vak a, Venflon nen a awm chut mai ka tih chuan kan ve tha nih chu a lo ti ve leh a, Au Jason-a chu lei ka chhuah khum vak ringawt. A u thiante an haw hnuah choka lamah Au Jason-a chu a rawn phei a, Pawngi kha a rawn tih thawr chuan ka phone bih zeuhin, Enge ka ti ha mai, min lo tihpui teh a tih chuan phawk deuh hian ka en a, Enga, i chiang maw? Ka thiannu Jemai kha maw? ka ti leh chul a, hriat theih si loa phun hlakin, Aw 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 a ti reuh a, ka phal teuh lo ka tih chuan a ner suk. Tak tak a, a dam lo ami? a ti leh a, bu zeuhin a hrisel lo ve deuh a, pangai deuh chuan ka ti ve mai. Pawngi min tihpui chuan Hrekima ka tihpui ve ang che a tih chuan ka meng bial nghal awn awn. Ih ka ti zeuh a, ka sawi tur chu an bo duak. Pawngi min tihpui loh chuan Hrekima bulah i star tih ka hrilh ang, ka beng bulah ti sepin a nui suk suk a. Inchungah a chho nal nal chu ka en zui vawng vawng. Engtik laiin nge a hriat hman ni? A, he pa hi chu aw, ka tihpui loh chuan a hrilh leh duh dawn tak tak tih ka hre ve tho sia, Pawngi lah hian a duhawm der si lo a. A duh loh thu ka hrilh chuan keimah vanga duh loh angah ngaiin Hrekima bulah a hrilh leh dawn chiang sa a. A, a buaithlak. U te thianpa lo duh reng reng chu ka inchhir tep tawh.